vek ule tan tuma chuan la sang lian a Taitea an Lamlian thianghlim ti hla sakna anon riek leng a hela hi Taitea hian alo sa ti reng re hi kalo shilo he tuna hian an soi a mawi me thiam me ti te me comment rang rang a han kalo hmu a tuna hian Sunday pualin pathian ne voin ni Sunday te ni boka chumi puala ta chon hela hi thlir na kha kan lo nei ve lo le don ani kongai takin kan channel te mi lo like saka mi lo subscribe mi lo share sak tur khanin kan ngen ma sa che a top thlenga video mi lo en sak turin kan ngen che ni lom ta ka tlan tu fakin an zai don si Lamlian thianghlim na ko na chua lo na in tha azarai to moi lutuk thale hela hi lui khani bele thei ren to maya lar em thin khani a Lamlian thianghlim hi tu lang he ka she mei talo ni thu kan sei mei dona puzar moi hla ni mo hela hi moi ka ti the em khani he tu na Taitea lo cover rang maya samoi hle me ni po mo hla hi lahar ania over in ofit ngai lu tukani hela hi chu Taitea la sak tur a thlang thiam thin hle mai mi special ve de ulek tan lo chon hei sak mai me chi ni lawa achang a khanin sang de lo ang khan lang ma se thun na khan in vor ta wak a hi la kha abuk ve ni chmo ma se Taitea chu asak chi ta ka thlang thiam khop mai thiam khop mai na chulal pan kanta na tiang doksi Lamlian thianghlim na ko na chua lo na in tha azarai to sang he mi bang bang na hian zong
chunga tak chuan ni a harna em chu mo hela chu offlet kha hla omlu tu kan ni chu a hniam ti wanga chu chowak kha mi tam takin han salai thin a hniama te hian mo takha mi special rewanga hela sa tur chu mo a flat me lo o khami tam tak chuni la kan sa flat na sa khopang helai chouda ina hniam lai kan sanga a sang lai hisapin kan sanga a hniam a han kan o flat thawang ka ring thla tam tak chuni la mo